chuan tur dang anom lo ziak tu sang te Ronald korin thon khat bung khat chang som thum le thum khat nang ni ero chu ama zara Krista Isua chuan in omani ani chu pathian hne ta kan tan fin na siamani fel na te thiang hlim na te tlan na te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuanga piangin lalpa chuang ro se khovela mi chuan om tak tak te an boralin an la boral mek zel boka kum hlun tura piang pakhat ma kan om lo tuna chuan ni hnuaya thil tia te hian chan vo reng an nei to lo ti thu hril tu bung kwa chang ruka kan hmua pathian fapa Isua mi hringa ron changa kan sual te phurbo tu ero crossa ti lumma se ni thum nia ro pui takin a thole ani chu nimina nen voina nen kum khua po in apa nga in om fowang buai pui tur dik hi kan buai pui lo chuan engtik huna nge kan nun na atop don kan hrelovin ama lal Isua ngei po ami thiang hlim te lam turin engtika nge a local don kan hremi asilo kan nun na om chun thiam changa pathian ma a kan lan theina kan sual zong zong phura crossa thia a thole nun thiang hlim min petu kan lalpa Krista Isua lo hi chu buai pui tur hi an om lovin kan nun po in chuan tur anei mia lo kan chuan thin thil dang zong zong hi chatuan nun na min pe thei pakhat ma an om lo an la boral vekang mi hring kanin nga ana le chuan thin te po an ni na le thei na zong zong hi nuk cha ruala engma lo ni vek mai tur an ni ro relania lalpa ma a khup tin reng an thing thit huna a ma a in lan vek tur kan ni chumi huna chuan lalpa lo kan chuan thin te hi engma an ni lo zia kan hu ang poiti takin kan la zak hle bokang mi felma chandam hram an ni chuan Krista nei lo phei chu an chanarap thak khopang hun tha hi nei reng tura in ngai hian kan lo muang sual hlau ange chatuana ta na thiam lo changa hrem ni hi a hre om le rap thak dan tur hi mi hring suang tu na hian a hre thiam phadon lo a le lama pathian chuang tlat tu te chan tur po anom dan tur hi helea kan lo rin thu ai po hian aro pui don sia kan lalpa Krista Isua hian pathian chuan kan mamo zong zong khovelin min pek thei mia lo chatuan nun na nen min pevek to ani khovel ro puina lemle lom na chuai le mai thin mangai na top chin om na a hian in ngat to lovin kum khua po a om reng tur chatuan lungpui nget lal Isua Krista chau hi kan nei chun lo ni ro se ama kan nei chuan atok reng to ani rom bungriat chang khat le chang ni chuti chuan tuna zong Krista Isua a om te tan chuan thiam lo chantir na reng a om to lo Krista Isua a nun na tharau dan chuan sual na le thi na dana ta chu miti chuak to si a lalpan mal som cheu ro se